ole zani na chuan mi pake kor smart pen thui dan kha apula tangin request a oma chu kan ti ho don ni chuan akat dan atang khanin akong che lak dan te kha kan hredu deuh hleka chu zani na hianin tum kan video a hianin kan entir vek don ni hei scale hi kunia nia hei kunia nia chuwa chuanin hemi puan tlang hi kan ringta akata tangin kan tiang hian ngil deuhin achunga hianin one line in kan rin photanga chuan hemi tiat che hian ta hianin hei hi kat na tur ania a thui na tur hei kat na tur ania hei thui na tur an ta chuan tatang hian measurement kan na don ani akong che kan lak na hi inches khat le chan ve hi a thui na tur tang hianin kan te don ta tikhan inches khat le chan ve tang kan te a he kan ke kor kat tur hi a sei zong hi inches somthum pariat an ta a dor fual zong a kha inches somhnih pali le chan ve nia inches somhnih pali le chan ve chu somhnih hnih li le chan ve point hnih hei som pahnih hi hnih li ania point khat point hnih sut hnih kan ti chu hnih li le chan ve don ta tatang hian inches hnih kan minus don ta ni inches hnih som pakhat point hnih tling lo som point tlamatang kan chiarang som pakhat point hnih som point hnih kha inches hnih minus don ta chuan a sei zong hi 38 somthum le pariat kan ti to kha somthum le pariat nia ten kan chin chianga khat hnih thum a thlek tur kha inches thum kan chin chianga chuan he tatang hian kha tiang che kan chin chia leng som point hnih kan ti to a hei hi som pahnih point hi atanga inches hnih kan minus na kha ni kha chuan tikhan inches somthum pariat kan chin chia lenga somri le pakhata heti lamang che tho khan chuan scale in kan ri langa tikhan chuan amal len zong hi inches somhnih pathum le chan ve nia lai tang hianin kan te anga inches somhnih pathum le chan ve chu somhnih hnih thum le chan ve som pahnih point hnih tling lo nia chuan inches chan ve kan minus ang ta hian chuan inches chan ve kan minus atangin inches khat le chan ve kan chin chia chuan som pakhat point hnih lo ta hei hi a center kan lang som pakhat point hnih tikhan chuan tilai hi paruk point hnih tling lo ni ta chu hetah hian paruk point hnih tling lo kan chin chianga he tah pawh hian tlangah hian paruk point hnih tling lo kan chin chia ve bawk anga a tlang ar zawng hi inches som pahnih tur ania som pahnih zat ve chu pathum paruk ania paruk zat ve pathum tikhan paruk tikhan tlang hi zui dawna body fit tur ania chuan a kawng len zawng hi inches somhnih pakua ania somhnih pakua chu inches som pali le a chan ve hi somhnih pakua ani ta hei hi engtin nge a zat ve ani ta ni hei hi a kawng pungpui zat ve khan ta ke kor re pat pali a kan chan suma a hma pat pahnih awma a hnungah pat pahnih awma chuwang chuan hun li a sem tur ani ta hun li a kan sem chuanin som pali le chan ve zat ve chu pasarih le point hnih alo ni hle ta pasarih le point hnih kha
center กันติดอนนี่ให้ปฐุมเลจันเว point ขัดเรานี่โดนตาที่ข้างกันชินเชียงปัสสารี point เหียกันชินเชียงปารีด point นี่ทิ้งเราส่วนปารีดเลจันเว point นี่ทิ้งเราให้มีองค์เจียจูเฮติละมาเฮนะถุยนะกันละตัวกันละละวะก็ฮิซับละวะเฮตาเฮียนินถุยนะตัวเฮติละมก็ฮิซับไปตาเฮนก็ฮิซับเตลอาจารย์จูเก็บกอร์กันถุยเร่ฮิมาเฮติลายถุยนะตัวกันฮิซับเฮียนินมาลำให้มีอาชีพปรวนอะไรฮิปัวร์ปองเตียงชีข้าเอาด้วยมาวางินเฮติละมาจอกเฮียนินกันละตั้งปุยชีนันนี่เปลี่ยนป้างายจวนที่ข้างกันรีนังสเกลินให้มีสเกลรินเตปอให้อุลุกง่ายเกี่ยวกับกัดตินักตู้เลยเปลี่ยนติมวยตู้อันนี้จูฟังจวนนี้มันเทียมเวเดียวแล้วเคียงง่ายติชันเวทเขาจวงง่ายนี่มาเซทิลฮาร์จวนนี่เราจวนที่ลำปอให้ขันเลยโรลตุนไลท์เลยโรลอินะอันดูอังจีbody fitting อันนี้แห่งฮีจวนให้มี inches ขัดเลจันเวกันวัติกวลละค่ะแต่เห็นอันตัวกวลอินซอมนัตูร์ขัดนุ่งเนี่ยนะอินซอมนั่นไล่ตัวกวลขันโดนตาที่ขันจวนแต่เห็นกันสินเสียงให้มีอากงกับปฏิกับรินเซลนะสนัดจูเฮียกัดนัตูกัดติดออกเฮียถุยนัตูฮิซาบันตาจวนให้มีกับสินเสียตักฮีแต่จังตักเฮียนอาจิปารินพงชวมตาเฮียนจวนเฮติไลอินการ์จูถุยผุยตบตูร์ค่ะอันนี้ตานี่จวน inches นี่ตาเห็นกันวัติจวงมาไอเตเรตูร์ค่ะให้ side open cross pocket กันเตียงจีคานีจวน inches นะไอเตะให้อาซาวดูตุกวางินตุนมาจวน inches เลจันเต inches สรีอาเต inches สรีอาเตกันติดลังปุยามาเสตุนงไงจวนนิน body fit ตักอันตัวตินบากslim มันดูตัววางินให้มีอิบเตเรซาวปุยค่ะอโมยหรือว่าอติโมยหรือตัวจังชินตาตัวจวนนิน inches point ขัดลิงเรา point นี่ลิงเราpoint มีเราเห็นแต่เห็นอันมานี่อันสลิมาอันฟิตันตัว inches point นี่ลิงเราอินกันรินตาค่ะที่เห็นเจอกันรินให้ไอเต็นห้องตัวเจนหลุมตัวไลฟ์นี่ตาส่วนตาเห็นอากงฮี inches สมที่ปะกัวกันเสียบหลังส่วนอันมาปาดบีกับจุกันกัดโดนที่เห็นวิดีโอกันเอดิตมันแล้วกันบวยไม่อะอินมิเชียเทียมนะกันที่นี่สิละไว้ขตะตำเด็วกันอัพเทเราจูว่าจนพาร์ท1พาร์ท2พาร์ท3อินกันอัพไม่ยังไงโดนนะ1 2 3ยังคันมินเราเทียร์สักไม่โดนเนี่ยกันวิดีโอเตมินเรา subscribe สักไลค์และแชร์เตมินเราติดสักตัวกันสอนบอกเจ้าว่าทิลดังเก็บปกันรอนละติเซลังกดบิ๊กคุณดูเรย์ไม่กดบิ๊กอามัลเตเตงกดประคัดรอนอินซอร์บิงตบเราเฮียนินกดช่างกันถุยค่ะอาริมจ้างขัดยังอาปาตุนตุดานตุเก็บขันมูมัลโซกรอนตาเก็บฮีลังไงโดนว่ามุงกับกันติเตซีร์กับกันติเตข้างเตค่ะติเดี๋ยวช้ำจุกันละตุงบกะทินกามิสกันติซีเตเวสโกดกันติเตเนรูโกดกันติเตปกะกินอาจวนกันนาดาเซลทูราไงละตัวอาจวนกันละบวยมาวางเห็นทิลที่ดูอังอินกันละติตักเทยเราทีนะทิน subscribe เตปกันงะขัดยังที่ละกัลฟัวกันติเทนจนไลฟ์เตปเห็นไลฟ์โซเตปฮิรอนนี่เตปฮิตซาของคุณไม่อะเสียตัวน่ะจวนกันละไลฟ์เทยสีแล้ววะ
kan account te kan hon na ala rei lawa kan siam na ala rei lawa male ti khan hei hi kan kat zota hei mi atlang thelet na tur kha ti khan kan chep kak zewa thui angai lo toy te chuan alhi paravu na tur po kha ti khan kan chep kak zewanga hung pat kan kat don ani a thui ringot hi chu thiam viau mai la kat kan thiam lo hianin a boi thak thina akat hi poimo engkim hi poimo veka east press kan ti te khang zong zong kha master taka kan thiam lo ani chuan a thui kha thiam viau mai la a finishing anal don chuang bok lawa chuan akat thiam viau mai la a thui kan thiam chian lo chuan kan kut hnu a mawi don chuang lo boka chuanin bel tlak rin tlak ni tur chuan thiam chian hi sabera chuan a poimo ani ti khan kan phata a hmapat ain a hnung pat hi ta hian inches khat point ni tling lo velin kan ti lian dona chuan ta hian kan chin chhia thla zewanga chuan tilai hian hemi rin ni mil chia hian kan rin phiam ti khan chuan he tilaya a kawng a hmalama a thuina tur ka ti kha kan rin ve lenga ta hian double in chuan hei hi atlang tur alo ni ta a ti khan hei pawh hi a hma rin mil ang hian kan rin thei le mai anga ti khan chuan atlang kha inches som pahnih kan ti to a thuina tur ve ve kan payanga inches chan ve thuina tur kan paya le lama hian chuan le lama hian inches chan ve kan pai buka chuan inches khat kha pai lo ngai ta chuan inches nga lo chuak ta inches nga tangin som pahnih a thuina tur kha kan hisap leng a hnung lama mi tur nen khan hei som pahnih le chan ve ani ta atlang hi som pahnih tangin ti khan kan tia atang pawh hian a thuina tur kan va hisap leng hei a chia chia khan ta hian a kat na tur hei thuina tur hei kat na tur khan ta ni chuan amal len zong a khu phi ka langai lo wa ke chuan pa se pathian zara som chuang kan lo thui to pakhat ma hi ti sual om lo chu ti la kan ti dik kher lo mai thei ma se ti sual hi za pahnih khat bak hi a om kher lo mai thei chu tiang vel chu ni chuan amal hi inches som hnih pathum le chan ve nia hei hi a thuina tur chuan som point hnih tling lo lo ta tang hian hemi rina hian kan te tawng hemi amal kan lak na hi a hmasa chuanin hemi rina tanga inches hnih bor vela inches hnih atang hianin amal kha a hmalam atang chuan kan te phatanga chuan a hnung lam kan lak le dawna chuan atang hian hnih thum le chan ve nia ti khan hei a thuina tur tei hnih thum le chan ve a thuina tur hi a kat na tur an ta tiang chuan ta hian kan chin chianga ti khan a kat na tur kan chin chia ve le chuan a mong bol len zong hi som thum le pali vel tur an ta hei a thuina tur kan zuah zel hi a thuina tur atang chen ka te zel ti khan chuan heti lam pawh thuina tur tangin among ni som thum panga in kan tiang among inches som thum panga ania chuan ador fual zong hi som pakhat le chan ve point khat chuan he ta tang hian a thuin tur tang kan te kual le anga
khan somni pali le chan ve nia a thui huna kan po fan deuh dawn awangin inches chan ve hi kan minus dawn ta ni hei chuan scale in kan ring le to hei hi hnung lam pat kan lak thlak na tur khan nia ti khan chuan ke hi kan rin thlenga hemi tlema ka rin ar hi a thlele thuna khanin hetilam hi alian zoka hemi hi kan rin ar deuh lo chuanin hei hi he kan thlele thuna khanin atlang kha atet zok chuanin tlai kha a khor tut dawn ta chu wang chuanin thlele deuh hlek ngai ta ni tiar deuh hlek chuan a pawng len zawng kan te dawna atang hian kan pota thuina atang hian thuina tur atang hian khan inches riat point thum tling lo an ta ti khan kan chin chia som pali le chan ve nia som hi pakua chu hei a thuina tur kha katna tur tang hian kala lo nia kha hriat ngei tu hei ti sual tak chuanin chhevek ani mai chuan a chia le lama chuan kan chin chia ta kan chin chia na tang khan inches khat kan bel ang chuan inches khat kan bel a ti khan inches riat le chan ve che lo an ta a center kan lang pali point ni ti khan ka sei rang deuh mai thei kan hriat thiam lo chuanin video te kan en non le anga tiang chuanin hriat thiam lo kan nei po khanin a ron lang chiang mai tur anga yang chuan hei ti khan kan le tanga chuan hei adur kual tur among hemi a kap kual tur lai tak khan ta ni ti khan ti khan chuan hei a thuina tur an ta ni ta hianin a thui ruk kha om dawn ta hian thui ruk kha omanga chuan hei hi tian ai te kha ta hian in rek dawn ta mo ti khan mizo tong hi har em soi fia hi thil har tak ania chu chuan kan thu soi te ngai num lo mai thia kan channel en tu te hriat thiam na pawh kan dil ani chuan ti khan tatang hian eta kan kat top chuanin hei a thuina tur ani awangin ta kan kat top kha hemi kan bel om zia kha kala soi fia lo ta hemi kan bel hi hemi thui ruk tur hen ta ni chuan hetatang hian akat na tur kha ti khan kan rin le hemi le hemi in kari chu reserve nakina akong alo ter deuh hlek kwa ti len le na tur kha ani dawna kha smart pen ah chuanin ti ngei tur ani kat lenga chuan hemi center kha kan chin chianga lai kan kat thanga tikhan original in hei hi ador hetilaya azipar kan vuana tur kha man ruwa kha ama in original in ron chuak top mai ni tikhan
hei hi kan hmang dawn ta hetlai piping tur ne kha pawh khana kina kan don en tir lenga tichuan heti lam hi kan kat lenga amal hi reserve kan siam ang tikhan kina tilen le du huna tilen len turang kha fit ma e no ti hei hi atluanin reserve da thak the ma se atluanin ka da don lawa tuna mi chu ama kan customer te kan no thri sak to atlang adu tok chia chia kha ni to wangin han tlang hi chu reserve ngai to lo kan hriat chian sa nia kan hriat chian lo ai ro chuanin reserve kan da thin tlang ti ar na tur khamo chuan ti khan lo ni ta akating hrim hrim chu ti chuan hei hi a reserve tur kan ti kha kan chin chi ang kan kewanga chok tailor chok hian ti khan kan ri nanga ti khan lo lam ta chung lam ha pon lam kan ti jok chu khata khan chuan thil original la lo chuak le ngal ta chu hei hian ni pocket covering kan tia hei hi ti khan hei man le thei ngal ta a ta hian akong te kan la anga chuan hei hi apuan chuang he lak lo ema chuwangin pocketing pawh hi ama puan hi kan du chuan kan hmang thei ama puan hman hi du thu sam ania puan man te a to wangin kan hmang sak lo tlang puya puan man kha chuan vai ma se tutuma pawh hian kan hman sak lawang pocketing a chan chu adu fita a fita du sia pocketing a ama puan kan hman chuan a chha dawna a chha khan a chhung lo fit lu tu kan ni to chuan problem a siam thina wangin kan hmang dawn lo ni already khan cutting bik hrim hrim chu kan zo ta